Adam Jones chuan anupui hual chu ama mangai tak nge aro sum wang maya pasalata na nei du ani ti fianan abial nu hne na chuan sum le pai lama har sat na lian tak mai tokin asum do na tlak chiat thu ashila chu vele anupui hual ni na dik tak chu a hre chuak ta ani ni pui lai ani a tai khat chu coffee dor nuam tak pakata hian Adam chuan coffee in pain asana chu a han mel zuk zuka hun bitu ka nei ti hriat tak hian a phone chu a han phora a thian nu tuemo chu a han bia a darkar khat do na nga thu a han soi chuan ami biak chuan thil poimo lutuk tang nga oma wanga in mu a man lo thu aron soya chu vele Adam chuan nual mel deuh hian a phone chu ada a chu mini chu Adam a birthday ani nge thian tam tak han soma ro pui taka han lom vel emo party han buat sai vel chu a du lo thung chu ai chuan a thian traber a bial nu nen chuan coffee han dom vel mai chu a du zok ma se a birthday ni tak chuan a somna hnol ani ta ka wangin limhara tingang mai Adam hi mi inzir mi le tluak thatak mai ania khovel huapa university traber zingami Cambridge University a kumnga lekha azir nu in thatakin graduate ve a chumi nu chuan a chena khopui lama kir le in ta chuan thei top chu in apa sum dona a en kol pui ta ani chu coffee dora chuan ril rong wi zet hian a thuran maya waitress chu bia in coffee le thil dang a han lam bela a coffee tur nga pa chuan a notebook chu a han phora a hnalam thila a in sorbing ngal tamak mai apa company chu reilo te a ala ro chun thuai tur ani ti hria in a thatheng bera en kol chu a du thu sam ani reng ani waitress in a coffee cha a ronda meu chuan a maloka a thian ne na anin biak na bo ruak fu lo awang chuan in chak na po anei to lem lo polai tak mai nu waitress chu lom thu hril pa in a bila han zota waitress chuan dollar som ni ani thu a han soi chuan dollar som nga pe in chhuana kongka lampang chu a pan ngal vota amai ro chu waitress chuan ron zuin a poisa kir alak lo thu hrilin pek let a han tuma ma se Adam chuan a bil chu thlek zewin waitress ne na chuan a pian cham ani awangin poisa kir chu alak lo tur thu le waitress ta na aba dei puala luan chuana thil pek ani thu soin aba dei lom na atan midang chunga that chua chu adu dan ani thu a han soya chu vele waitress chu alom ti hriat tak mai hian nui sangin pian cham chi bai a han buk let ve a didanga po chol fo turin a som zui nge he waitress hi aming chu jay tania chu mi zana chuan Adam chu khuma tluzal pa in kha waitress jay ti kho sajia kha an ngai toilet wangwang maya a me che hriat dang te nen khai khinin dang lambi griau na anei thlata hriat na anei chumi awang chuan ama han bel chian deuh du na aril ruwa lo omin aril ru aluana sa hle mai remchang ma sapera chuan waitress bel chian tum chuan coffee dora chuan a han chaw le a ma se atumang chuan jay ti chu a be mei theilo a na chuan jay ti chu a buai em awangin lo biak buai chu angam bik chia lo Adam hi mi ho satak anina chungin anun ero a kho har hle thung hun enge mo chen ngai zong po nei tangam lo khopa aril ru liam tu aton to awangin nula tlangwal in mangai na konga limna tak ala char thei bik lo amai ro chu waitress jay tin hun rei lo te chung lek po lo don son dan ang hi a mei che ton to ala hringai lo jay tin a lo don son dan chuan Adam an nun chu ati hlimin a phurit po azang khai pha hle hian a hria remchang dang zong le zok turin a office lama chuan a kirsan le ta ani Adam an office a han thlen chuan a secretary Chloe chuan a lo dong song ngal vata Chloe chu mei che duam tak ni in tere uman to le designer te kut chuak thomno changkang pui a in bel thina han en reng po hian model nal tak ang mai hi ani Chloe le Adam ate hi high school atanga lawin hreto lekha po zir don thin an ni a an chung kwa po in thian thatak le in nai taka khosa thin an ni chu tiang te lo ni ta ka chuan Adam ate chung kwa real estate company a po chuan secretarial le administration lama Adam chu apui thin a kumno pangte an ni lai tang to a lawin nel to an ni bok nen Adam le Chloe te chu an nu le pa te chu an in nei vat se an ti thin Adam po in hun rei tak chung Chloe chu alo hel reng to thina
mà se Adam hiền man mo chung chunga in nei ero adu ve lem lo ba ka in nei chu ala ngai to lo shim bok Chloe chuan Adam birthday chu engtin nge aman ta ka han zo chuan Adam chuan ama Chloe in thil danga akal san dei awangin ma ni chowa hun aman ni len tak thu le anuna hun chin chiat lak lo ber mai ani thu ngui mel zet hian a han soya chu vele Chloe chuan a birthday a ati be dona wang chuan anin kar bo ruak thalo thleng tur hliak hu turin kar topa indet puya asom vele ta thunga Chloe som na chu Adam chuan lo pom ma sela aril ru ero aruk tak chuan adam kim zan lo ti chuan aril ru lak pen tumin computer chu a han ona a hnalama chuan aril ru apek santa a kar topa lo ni chuan Adam le Chloe te chu anin tiam lok tawng chuan an leng chuak dun ta a theater te kalin restaurant te chuan thil ein hun an manga chonulama chuan anin thla lo hun le ta Chloe chuan inti sei zet hian Adam chu a han kwa fo a han tum chuan Adam chuan ataksa chau thu chuan lamin Chloe chu alo nar thung ti chuan Chloe chu anin thleng a hruai hota ani ma se Adam chu anin lama ho ngal mai lo chuan JT thona coffee dor lama chuan a peng le ta a JT lim mel pusang mai chu Adam chuan mu nuam ati tak zet JT Adam ne na order alak lai tak chuan Adam chuan rem cha nga la in Sunday lo om tura eng thil nge ati dona han zot te a JT chuan a day off ani awangin engma ti tur a nei lo thu in a lo chang chuta Adam chuan JT chu len chua puya a han soma waitress JT chuan lai zet hian lo pomin a phone number po chu a petel bok chuta tang chuan phone atanga in be chawin Sunday lo ni chuan chu khopuya pak nuam tak pakata chuan in mutura anin thiam angin anin mutange mai Adam chu JT nen anin mu hunatan ti in alo in pu cha na samaya ma se JT kianga a han nom ta ka chuan mi panau pang ang mei hian a lai viau thung ngoi reng thu om heklo an hanin kom thuk dewa JT chuan alai zon nu kum som mi lek nen an kho sak thu le veng mor lama apartment tereute an lua thu a han soi chuan Adam chuan an chung ko chan chin a han zot chun zom ngal zata JT chuan kum ni liam ta mai khan anu chu kansar nen hun rei tak anin chai nu in a boral tak thu le apa in anu dam lo laya akal bo san tak wang thu a han soi chuan Adam chuan alai na tin na ril ru a khoi tak zet an pahnia an hun man masak ber na ania chuta tang chuan Adam ril ru chu a phir ta hle maya a thin lung chan ve chu JT na lua khat tlat to a chan ve ero anu le pa ten nu puyata na nei tura anti Chloe na changthung chuta chuan aril ru a boi hle tutluk na siam sula lau bok si a kong le lama anu le pa ten du dan bi kan lo nei bok nen beidong taka siam a lau ve thawa chuti lai chun JT chung rila moina chuan aril ru alo lua khat to bok si in ngai tua boi em chung chuan choni chu amang liam ta thak mai atuk le a chuan JT chu phone call mangin a han bele chu JT chuan tra o hian alo changa engti zia nge tia a han zo chuan JT chuan alai zon nu Eva chu kho sik sang taka wanga Adam lo thu hi alo shrila Adam chuan chu thu a hriat vele chuan anom na chu pan ngalin damdo in lama a hruai tawata an damdoi man te po atum sak vek ba ka an ei in tur chenin angai tua sak ngal diam mai athiam ang angin JT chu a han thamon boka chu tiang taka JT a buai pui ta mai chu Adam thin lunga atlak nat zia alang reng mai chu ti lai chuan Adam le Chloe te chu an na awangin anin hlat san thei tak tak bik lo ama ro chu Adam chuan thin lung takin a po thei to lo trum khat chu Chloe chuan Adam ne na engtika nge anin neyang ti a zot thut maya Adam chu phuzukin Chloe chu awang mo ati hial ma se Chloe chu alo wang hau lo Adam pa chuan Chloe chu thu alo ron to zo khi alo ni a chu vele Adam mela chuan chi ai na om tatlat mai chu mini vek chuan Adam chu apa muturin office lama akal ngal wata apa amu vele chuan lom lo zet mai hian a hriat puina tel mi alova Chloe nen anin nei na tur chungchang an lo soi chu thil om ang lo tak ani thu a han soya chuta apa chuan makti mel deuh hian alo en kar mai apa chuan Adaman Chloe ne na an chungchang thu a ne na a han soi ta ka chuan anuite azalek lek zo
Adam chuan soi chun zomin Chloe la ka hian tuina anei to lo thu le mei chedang khosak har sa ve tak mangai anei thu shilin malam huna anupui turata na adu zok tu a han soi chuan apa chu a hanin ngai tu wangwang maya ani na taka chuan Chloe nu le pa te bula afa pa chuan an fanu chu nei turin a in pe to thu Adam pa chuan alo shil to box si nen an shil hai dun kher mai Adam pa chuan Adam chu thlem lung oi dan a han ngai tua anin nei phot chuan an chung ko sum don na ata na that na tur ani don ba ka Chloe pa nena an company chu in chun fina hlok zoka an kal theina tur ani ti alo shil diam to thu a han soi le a Adam chuan lo hnialin apa chu diklo takin an khal koi mai mai ani ti na tang tatlat mai Adam chuan apa nena chuan a birthday nia Chloe nen chu dun an tum chung chang thu chu shil chun zomin chumini chuan a simple theng bera birthday lom atuma wangin Chloe ni na dik tak a hria chu pha thu le asum le pai chaw du thu a han soya chu mai ba ka Chloe pa te company chuan tlak chiat lam apan mek thu soin an company chu pumbil an tum na man ruwa mai ani tia han soi ta ka chuan afa pa mirin tlak tak main chu tiang thu a soi ta mai chu aril ru article thui hle maya ti chuan Adam pa chuan ruwa man na siam aril ru ta ani Adam pa chuan afa pa ne na chuan heti hian kan tiang company atang hian nangma ka ban na thu ka chuanga hun engemaw chung na tok lovin ina omla ti chuan Chloe ne na kan company hi atlak chiat mek thu ishilanga chuta chuan anei du tak tak chenge sumle pai zo ka du kan shedon ani chuti chunga anei du che ani chuan a mangai tak zet che ani ti ipoma tul to ang ti in a shila Chloe an hausak na zara nom chen na mai mai alo mani chuan din mun har sa taka loading pal thut ta se Adam chu akal san mai don ani ti Adam pa ngai tu na chuan a oma wangin arua man na po chu arang lamin apuang zar ta a Adam po chuan apa ro man na ang chuan office chu a chhuat san ngala apa chuan office a chuan afa pa chu bana ni thu le office a chhuat san ngal thu apuang zar ve ngal bok chu vele Chloe po chuan Adam chu apa in company atanga ban thu le sumle pa ya po shek ngal ani ti lo she ve ngal Chloe chuan tilom zia hria chin tumin Adam chu muturin akal ngal wata Adam ne na watlen chuan Adam chuan apa ro man ruk ang tak chuan an company chunga boina ril taka oma wangin tlak chiat ma bakin anom thu le til engkim chan theidin huna anding ta ani ti a han soi chuan Chloe mel le omdana chuan danglam na aron om ta a Adam chu hoisan mak pa chuan ilo mak le mai ke chu nang ang mi tlak tlai lo kianga om tur chuan ka in phal love itan chuan ka thama ma ani ithil ti ra chu seng ta che ti pa chuan akal san ta dai mai chu ta tang chuan Adam le apa chuan Chloe mi zedik tak le Adam ne na in nei adu chan chiang takin an hre chuak ta ani an boina chu alang tlang ta vek boka Adam chu athoveng huai mai chumi tlaya chuan JT le alai zon nu Eva te chu movie en turin a hruai chuak ngala Adam chuan JT chu uluk tak mai hian a han en wangwanga JT chuan thil dik lo awmem ni enga tinge min en renga han ti chuan Adam chuan nupui anei thuai don thu a han hrela JT chuan hril hai zet hian tunge anupui tur ti ina han zota Adam chuan a chan main Eva chu ice cream le na tur apete te a akal liam chia tia chuan Adam chuan JT kut chu vuanin ama ngei chu anupui tur ani thu a han soita a JT chu angil dup mai JT chuan Adam chu poisa anga le nga lo lam a en ngai lova ami mal thil po azot ngai lem lo chu tiang mi chu nupui ata na alo suang tu thin ani boka ti chuan JT nen chuan hlim takin an om dun ta ani